he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Marion County hi USA Florida State laili taka omania akho thlenga nuamin nimin abo hringdup renga chung ko thler nuam tak tak te chu sakor han khalvel nan arem lea sakor ngai na te chuan nuam antiviau rengani Marion County a hian kholian lote te om bok thlia tin relkong tam takin apal tlang bokani hei hi a omna alai liwangani mai pialama Florida State a hian serthluma thadu ema chung serthlum le atui sor sa te chu heng rel mangte hian an thiar chuak thin ani US rampum an serthlum tui sor in thin za som kwa vel lai khu Florida State thar chua ani nge rel mangin an serthlum thar chu an thon chuak na sa chuti rol chuan rel kong tam tak thlur sung mai kara chuan misual nu chui tur alom le tlat mai le kumsaka zakwa somkwa pasari march ni somni pathum khan Orange County Sheriff Captain Petilam kini duty ni ania rel kong bul loka ruang an char thu report don vele amuna avakal ngala amuna vathen chuan an victim chuan alua hliama tuar ti hriat takin alu bul vela chuan thisen alo chuak na sa hlea han en mai poin a thito ti achiang ngal maya mipa kumsom ni borvel ninge rinania tin mingo ani boka Sheriff vatling pe masate chuan crime scene chu engma khoison lovin an lo venga forensic lam mithiam teron thlen an lo ngak ta top mai ani forensic team local zinga chuan Jeff Owens sapo alo telvea rel atanga tlaemo rel sutemo ani them ti chu anril ruwa zona lo masabberani ma se ruangan an mu ve che chuan chu tiang chu ani okong lo ti an chiang ngal maya rel atanga tlaemo rel sut pal emani se chuan a hliam chu ai chuan ala sat baka ataksa mundanga po hliamom ngei turania ma se alua hliam bak chu hliam dang han mu mai tur aom tlat lo uluk taka hliam chu anen dik nuwa alu chu engemo vuakemo chutemo ningein alang ole kan kal thui main like khan ple lokila tine channel hi ro subscribe lo chong khoi mian subscribe sakove ngala notification khai on page on video tharlo chua piang in if first zia thei don ani churel kong crime scene le avel te chu anan en kual ngal zunga hawak lova hian lukhum mathlok an muwa amathlok chung lampanga chuan thisen akai bok tin tarmit pakhat akuang le lambung le adar thalang pakhat ke to hi an char le boka thilom dana tang chuan accident ain tual thana rap thlak takan chui zui don ang takhop mai chuta amun mavel chu uluk le zol an an dik chuan ruang nu son na nu ma ninge lang hi an mule ta zel maya abulvel chu nim bor sor niam te ani hloma wangin in nu na nu ma niom tak chu alang chiang le ani alan dan chuan tol thatu chuan ruang chu lak sona thuruk tumin a beizeta atum dan masa chu thulein tuna alo omna hian anut chiata ani mel nu chitu te chuan amun ma chuan an en kwal zela thil poimo tak pakhat an mut suak le tanol mai rel pindan pani in po zomna tana an man thinang chi thir tum hi tisen kai nuain lavak lova alo oma tual thana man ruwa ani nge an ring ngal ani nu chitu te chuan fin fiana tana thil tangkai tur ti chiat pal an hlau hlea mithi kut le ke ate chuan tual thatu DNA mo athom no tanga kai lazai mote awm ringin ati chiat lo dan an zong ngala le thlaka han lak son ngot chi la ni big silo akut le ke te chu sarang ipatuamin an tron phui ta veka chu tiang chuan evidence an ti chiat lo na turin an film khur le ani nu chitu te chuan an ruang char tak sa le athom novel te chuan an dapa a thi le sana ba ka poisa fai po lo a nuala wangin tual tha chan chu in rok na thilani lo ti a chiang ngal maya
eng tianga chulai lo om ve ngot nge ni ti chu an hriat chua watanga ya tin chuaya poi mo zok chu lo om cheu he tlang wal lai na dom takhi tunge ani ti an hriat masak berangai ni ai te ala chuan ama hriat hina tur ID card te mo eng ma om box silova nu chui tu te tan chuan a hau tak viau ani amai ro chu akekor iptea Illinois atanga Florida poisa thon na risit alo akhlau maya chu risita chuan meicha pakhat a hming Wendy ti rengot hi alo in ziaka chunu chu tol that tu chu ani thei mai angem nge chunu ne na in thurual midang an omzok ti vel te chu zo na tharalam alo ni le ta ti chuan nu chui tu te chuan an nei chun risit mang chuan Wendy ti chu an chui chho ngala a paisa ron thon na mun chu Woodstock Illinois ani ti an hre theya chu vele nu chui tu te chuan Woodstock police te an bengal thuaya an case chung chang an ruang chardan te le Wendy ti ming an mu chua dan chanchin te chu an hriat tir zunga chu ta le Woodstock police te chuan chu ming chu an hriat zong takani thuin an lo chang tatlat mai Illinois chuan tleirol kumsom paruk mi chau Wendy le abial pa kumsom pakomi Jesse Howell te chu ina tang an tlan bo wangin police ten an lo zong mek hi alo nia thlakhat chuang lai an lo zong to nge ani an pani chuan state dang daya zalen taka anom theina mun tura anom to an ring bera thunei tulam phei chu an lo be dong ti to hi alo nia chu tiang chu Illinois lam bo ruwa kan ilain Florida lam dai atanga mi paruang an sar thuan an hriat ta kha chuan an mizon lai Jesse Howell ani thei ti hriain anan bo zui ve ngala athalak le fingerprint te chu Florida lama chuan an wathon phei ngala ti chuan an hlau thon ang ngein Jesse Howell ruang ani ti an fin fia thei ta ani amai ro chu khoyange abial nu Wendy chu awm ta kang ani po aladam kherangem nge abial pa thina chuan alowin nam noi vereng zok zo na atam le ta khop mai Jesse le Wendy te hi anin ton na ala rei lova ma se anin mu tir phata changin an boruak a romanticizes tes ngal view te po anima na anin du heavy ngal lea Wendy chu tleirol sual po nei lem lo zezoi le nungil takani lain Jesse ve thung chu kumsom pakwa chaulani ma se thana vela chuan alo celeb ve viau to a police station kota zarda dora po duin aba thei to niom tak ani amai ro chu tiang chu apon lam lan dan ni ma se ama hre chiang tu a thian tele a chung khat laina hnai te chuan mi je thatak anei thu an soya miti nuam tak thian te thu om mai yes men ve tak thilphal em le tranpui ngai mu chuan pui ngei tum tlat mi ni in an soi ve thung hetinga police lam hmel hriat nei chho nuk na chan po hi mi a ring malu tuka thian thalawa kop fuin an thu thuin oma ani la in vena chang hre ve heklo le a thanem ngai a tang thina atopa atal buai pha le ta thin ni in an soi chu tiang mi chu ni wangin Wendy han tong chia phei chu full time in ngai zong nei hi ani ringot mai ni ome alin du na hi a strong uchuak big nge an fing var vak lo zok ti po a hriat lo alin ngai zona la rei lo te lul nen an halin hual ve ringot maya an chung te ve an rem ti pui lo baka an thian te point makan tia an ni la chu chung sel na an ka te chuan alin mangai na ati zual sawe moti turin an het tuala a hnuah phei chuan nun tharabul tran tumin an tlan bo dun ta hial ani an tlan dun ma hian Jesse chuan a paisa lo khol ve angin second hand car leya ma se driving license anei lo wangin an thian pa pakhatin a motor chu khalin abial nu hruai ve boka ti chuan Florida laman pan ta ni Floridan thlen chuan an tumang ngotin alo nuam chi lo niang an thian te pani chuan an kir san le ta ani an la at ziale an mi ziala puitling lo lutuk nen an chungte tan chuan mang an lo chi poni lo an tlan bo ni tangin an zong ngala an thian te hon an zot kwala an ni la lo mol muk ve bok thian te thuruk tin an lo zep pui ve tlat maya mol muk kan tingot na ka in thiam lo le deu
chen te ta na in lak rin om sial hun lai kan nei ve vek khamo chung te laka phei chuan thil kan in zep puin sat ve thin em kha tiro anni po hi dem over big lo le si mayang heta takhi chuan ti chuan chuti an chin chang sheber turangai an thian ten engman soidu tak si lova chuan tingai na dang to hek lo le a topa chuan Wendy nu le pa te chuan an fanu bo thu chu police an report ta top mai ani police lam chuan thei topin man la ngala ma se anni po chuan an thian te chu an dop chuak zo big lo boi thak takani heta takhi chuan kan dem ve to mai aniang chu police me wan in rol chuan soi chua ve to mai turania ole chuti angai na shelo tak anom lai chuan van ni thlak takin jesia chuan anu chu aron kol ta hlol maya chuta tang chuan Florida lama anom thu chu an sheta chau ani jesia le Wendy te po an tumang ngot chuan tuk tina artui han kan dun vel sar chu alo thereng big lo top mai an tlana tanga chol kar thum nu vela Wendy chuan a chung teron biain ron hodu thule poisa pon nei tolo thu aron soya rail ticket man takngial pon nei tolo wangin poisa ron thon turin aron ngen ta chul mai ni ti chuan a chung ta poin relemo ba se mo mangalo ho thoi tur shilin an kalman tur poisa po chu an thon ta ngala jesia ruang ke khor ipte an mu kha he an poisa ron thon na risit nge hi alo ni ta ani heti hun lai vek hian jesia chung te poin an fapa hne na tangin kon an lo dong ve chia boka Wendy nen lo hole an du thu te soin an chuan a ticket vel po a fel vek to thu te aron soi boka a chung te chu an lom hlea ma se in ton ni reng aron in her chuak ta silo chumi anin biak tuma kanu kapmangai che ati chu atong kam an shet nun beralo ni ta ani chumi nu chuan an thom reng shet turom talova police lamin an chuingial poin ti vak ngai na an shelo poisa in thon na chuan an poisa chuan lo lam nge ya ma se Woodstock lampan na relemo ba se mo manga an chua thu reng an she thei talova station vela mi an zongial poin an mani om ang lo mu po an talo ani ti chuan jesia nu nena anin bia ka tanga chol kar khat le chan veliam nu police lamin theyang anga an zon reng lain ruangan char thu chu an sheta ani tlailam dar nga vela Florida police te chuan an ruang char chu jesia nge ni ti an fin fia thu Woodstock police te chu an ron hriat tira ti chuan Woodstock police te chuan an hnain a kentel zinga an thil ti she berpol zual ko na thok tur chuan card rosen quesa an vatir chuak ta ani mithi chung ta nena info parwang kan mu vati po thil chak omani tolo veinen misol kutur thiani thu soyan ngai le zel tur te chuan zual ko ni hi ati hupur om zual le ani jesia chung te chuan an fa paboral thu chu pom thiam har sa an lo tingang maya chiang takathil om dan an shil fian nuwa po jesia nu chuan an tresol mai ni lo mo jesia chu lo ho me kalom tin afa pachunga thil thleng chu a oi thengang lovani ma se an mit nge ya ruang an mu ve nuwa chuan an fa panei chun chu a thi ti rin hlel rual ani talo ti chuan nu chui tu te tan na a in chana zo na po atam ngal hle jesia that tu chu tu nge niang khonge abil nu Wendy po chu om nungdamin an muleangem misol kuturin athi ve thonge abil pa thina chuan in nam noina nei ve jok jesia nen chuan a mai na local sang dai tem niang nge in ti boin Wendy chuan a thatanga atlan che zuita jesia thattu emo misol tu te mo in an rubo tamai nge zo na hlir misol kuta aw mek phei chuan man mo ngai le zual ti na nia nu chui tu te na chu ana mai lo hle jesia ruangan charna tanga mel enge mozat bial chung chu helicopter mangin anan fangkuala tin mi thanem takin kein chulai mun chu an chil chuak dap boka ma se Wendy emo tol thatu han chui chuana ta na tangkai thei tur thil eng ma mu chua an nei lo ani jesia ruanga po chuan tol thatu han chui zuina tur DNA emo asam zai emo athisen emo
la zai mo po eng man mulova chu tiang ani ta ka chuan arang theng ber Wendy zon chua chu poimo number 1 ani ti an hria ti chuan Wendy thalak chu atam theyang ber sem darin an phek zon talui lui mai ani Illinois le Florida State thunzom tu highway vela truck khal thin te hnena po amaniom tak an mu fu hlau chuan thunei tu te hriat tir turin an ngen boka tin rail station lamana thok te hnena po chanpui an ngai thu an hriat tir boka anni hian in le lo nei lo rail kongbula khosa vel mai mai ho te an hriat chian ema wangin an tangkai theidonin an hriani beiseng ngein Illinois le Florida police te chuan report an dong hnem turu tara hi ni top mai chen khatin in ruaka ka hmu an tia a thenin concert na ka hmu an lo ti bok chu tianga report lo lu na pianga chuan an tlan ngal zunga Colorado le Nevada thleng anan bo zui poin tubel chian dol pakhat ma om lo nu chui tu te tan chuan a hneom ve khopang le ma se hneom ninom kan chaw ve tho kan hlopun phalo kan chen pate naute birthday lom na ka fatu angai ti vel mai awangin nan thul man lo misual chu an man chhuat thuai lo chuan ruang an charna hmun Marion County cheng te tan tui takamut a haratlat chu tia thenem ngai taka hna an tholai chuan kumsang kan zakwa somkwa pasari June nili aronin herat chuaka jesia ruang an mu tanga thlani hnuwa Woodstock Illinois om Wendy nu le pa te chuan phone call danglam takan dong ta hlol mai phone chu Wendy pa chuan lo lain ron call tu chuan Wendy ani thu le Woodstock chimlam ken ka ki khwa a om thu aron soya athil ti chu poeti thu te anu le pa te chu mangai thu le lo hodu thu soin aron trap pur maya apa chuan khoi laya tak nge om ti azo chuan petrol pump bulawan tlang phone atanga aron call thu asoya om na mun tak po ashiat chen big lo thu asoya ni apa chuan I phone man lai kha number chunga khana in tarang han ente antia Wendy chuan chu tiang in tar mu lo thu sein adale ta dai maya apa tan chuan ashil hai thak hle arang theng berin an thu hriat chu nu chui tu te an shil chhong ve ngala police station boruak po aron nung thar le ta nu chui tu te chuan an thu hriat chu han oi ngal diak chi ni lo ti an hria chu ti rual chuan an oi lo phal bik chi a box si lo Wendy chu tuina mo asheng betanga chu ta tang chuan tlan chuakin man mo takin a chung te chu aron kol ti na ani theyangem ti chu an ril rualo om massa berani ti chuan arang theyang berin an thu don chuan an bo zui ngal vata Wendy bo chung chang chui tu card rosen quest chuan jesia thina chui mek tu te tan po atangkai ngei dona a hriat awangin Marion County Police te chu an hriat tir vele ngala ti chuan phur takin ken ka ki kholama chuan an chuk khata ani an namma saber chu Wendy naron call na telephone booth zon chua chu nia petrol pump bulawan tlang phone omang ang te chu anan en kuala chunga chuan a number in tarlo omem ti te anan en dik zela ma se phone number chu a phone me na chunga langsar takin alo in tar deuh vek maya nu chui tu te tan chuan a beidon thlak le ta viau mai amai ro chu tia hlo cham le mai tura then khat anin ngai to lai chuan van tlang phone a phone number in tar velo pakhat an mutsuak tanol mai chu ta van nei thlak lutuk mai in chu phone but bul loka chuan CCTV lo om hlau maya ti chuan chu CCTV video chu endik turin station lama an la pheita ani nu chui tu te chuan Wendy pa in phone call don live vela chulai hmuna mishing chevel chu uluk takin anan ena ti chuan Wendy ni nge yarin meiche pakhat chu an muta chat mai le chu video mi chu Wendy nu le pate point an fanu nge ni thu an fin fia thei boka ti chuan an phone call don chu arin tlak to ka angai thei ta Wendy chungte chuan chu tia an fanu chu aladam nge ni an hriat awang chuan an hlim hlea chu tiang bokin nu chui tu te point beise ne thar an nei le thei ta ti chuan Wendy phone ron man na chu
chu phone but chu ani nge yem ti fin fial anga ya wangin nu chui tu te chuan telephone company ho nena an call record luite anan dila mira ma hi chuan dananga engkim tiangai thina wangin du dua in pek ngot thei an ni thin lo anni po chuan ninga chung an nga nuwa call record luite chu en thei turin aron chuaka a mai ro chu an be seang chan na an mule tatlat lo chu call chu mundang dai atanga kal hi alo nia chuta an chui zui nuwa in bum na mai ani ti anan mu chuak le ta ngala azia lo khop mai Wendy Bozon na poster contact number an da khan tlerol hoklak satlia ti turshelo mol mukhovin an chungte an lo wati der chunin nilenga hlap erton tonan chak naro e chutil chuan Wendy chungteril ru atin na hlea beise na chete an la nei chu voile khata ti mi in alo ta CCTV atang an fanu ninge an shiat po kha beise na mitne na an ena wangin an musual ninge in alangta ani jesia thina chui tu captain lam kinile owen sapoin thei top chuan la chua zela anu lain thu tharom mielem tin chanchin ngai ven reng boka ma se ni le thla aliam zela nu chui tu tan po abeidon thlak chanta hunaliam nempo le chui chua hartel tel don tian ria Wendy nungdama mule an be se na po chu a chuai le ta ti chuan kum khat lai lo liam ta der maya jesia that tu chui chua le Wendy bo thu chu case chui chua zo lo cold case an ti te huanga an da maya ngai don ni in alang ta a mai ro chu tia be se na po nei to lova nom lai chuan thu thar beng ver tak an shele ta tlat mai tun chum chu rel kong lama thu nei tu te hna tangin ani ve thunga Jacksonville khobula in le lo nei lova kho sami pakhat chuan papakhat bob ke baya an ti mai thin chu meche pakhat nen an zin kwal thua soi ti an ron shil le ta thlat mai ti chuan nu sui te chuan rang takin bob ke baya chan chin chu anan chui zui ngala in le lo nei lo arem na lama pianga te kwala om mun son reng chi hi lo nia rinai takin zon mualo harasa zek maya tin achan chin an chui zui na tangin criminal record po alo nei to nge ni ti anan hriat chuan nuwa phei chuan han zui lo phalchi anilo chuta van nei thak takin rel konga thokte bok chuan bob ke baya chuan mu thu le an office lama an kol thu an ron shil le ta hlau maya nu chui te tan chuan thok khoi da tham ani nge yang ti chuan Pensacola rail station lama chuan Jeff Owens chu atlan phei ngala a munawa thlen chuan bob ke baya an ti mai an mirin helpa chu mit nge in awa mu ve ta pa mel bum ro tak mel peroken rol ve de chi hi lo nia hadin reng poin Holy Spirit in a chen chil lo na china rei to ti a hriat hlea rel konga thokten an lo ring hlel po chu an dem om shan lo a kelela ma chuan kelema vua chumia wanga bob ke baya ti an ko fiam po alo ni renga bai lop chung chuan a ngal zek ni om tak ani ti chuan nu chui tu te chuan darkar sari chuang zet thuan an zot fia ta a mai ro chu an hanin kom rei tela bopa chu an mizon chuan ilo ti a chiang ta tel mai chutia an khe suilai nen an in zom na eng man hriat thei tak lova chuan chuatir le mai lo chu ti thei dang om le talo ani ti chuan kum ni lai alo liam le ta der mai Captain Petilam kini chu Quantico Virginia lama training tura thanania chu tianga chuan police traffic te chau ko thin an nia tampo an kal ngai lo chu tan training na chuan tol tha mang an chui mek mi pakhat chanchin an soi chuaka chu mi chu rel kong bulborvel lira che thina wangin railroad killer tin a mingan lo phua hial ani a fingerprint an mu tangin FBI lam chuan a ming po Angel Resendis aninge ya an hriat thu an soi boka ami tha te chu manro engemaw hmanga vuak emaw chuthlum emaw an ni deuh zel ti te an soi bok chu thu han hriat chuan
kum ni zet an lo chui to jesia thina nen khan in anga ti ta em maya jesia ruang kharel kong bula charania mithiam ten an endik na tangin rel pindan zomna thir manga chut hlumani ti an she thei bok ani kha captain peti chuan railroad killer an ti pa nge mai chu jesia that tu pa chu ani aring het ve tabur maya amai ro chu pa chu Texas lama a om ringin an zong mek ani sia jesia thina mun Florida state te chu khochak lam dai omani boxi a boile ta deu ma se chu pa chu a boilo dana om misual pa chu rel kong bulvel a chet lat nem chuan chun zan zomin rel te chu atlan zut renga reilo te chungin mun hla tak taka a thleng zung thei don ti na nia jesia that tu nge ni theina chance a sang viau mai captain peti chuan a thu hriat chu a thopui te a hriat tir ve ngala ti chuan chu pa chanchin chu zir chian ve hrim thain an hreta a chet na nung berni an hriat Texas state lama chuan an zukzin le tawang wang mai ani chu pa chu a chet dan rap thlak ema wangin FBI lam chuan wanted list top ten an da hial hilo nia aluman po asang ang reng hle ti chuan chu tiang aram pum huwa pa an zon mup ta ka chuan Mexico le Texas state ram ria railroad killer an ti mai angel resendi sa chu an man ta ani ti chuan nu sui te chuan an mi man pa chu thu zo fia tumin manan la ngala amai ro chu har sat nan tok le ta tlat mai resendi sa chu au kilin police ne na engma soilo turin thu lo ron mana pu ani na thren khat ringot po death penalty mu theina khopani to lain alawin sei buai nok ching chivet le zolang ti a hlau ani ber captain peti lam kini telam poin hlau thon dangan nei ve boka Texas state chu man laia ta to US state zinga misual ti hlum ol samber state an nia an thu boy chui lai chu an fin fia ve main a thu boy danga wang chuan an lo ti hlum dai mayang ti an hlawani ti chuan Rorel na ma adin ngei theinan detective Owen sale petilam kinete chuan manan la chho vele ta resendi sa chu biak po nge thain an sheta ma se mai chanan mu theilo wangin lekha thon mai thain an shia ami zian zir chian na mei chia lomin ale rozek ti an shiat boka wangin captain petilam kin mingin lekha thon chu anan thon ta nap mai ani an lekha thon zia dana po ama chu ingamo veria wa in ngai thei dan turin anan bol pa dewa kapu ti satlia lovin Mexican hovin mi pa za taka an ko danin my dear senor resendis ti thlapin anan chana achung thua po thudeng khong lam chu pumpel sham tumin in ngai zong tlan dun chanchin an chui thule ami pa zok chu rel kong bula arwang an char thu te a mei chia zok chu an la mu lo baka chui zui ngai na po an hria to lo thu te soin chungmi te chanchin chu alo hremelem ti anan zota ani resendi support chuan chu nula lekha thon suit fashion lo chu aron chang let ve mai boka a lekha thona chuan jesia le Wendy te chu a hriat ngei thule ama tha nge an ni thu te soin an chung te laka ain thiam lo thu te aron ziak vei luama chutia ain puang ol sam lu tuk chu nu chui te lam chuan makan ti hlea an oilo hial zo kani a chan po engdang ani lo heng misual thiam lo chang ngei turangai to te hian an ti ni lo puipo in lak bon nan te po niang chu an ti anga soyan chin thin wang ani nu chui te chuan chumi fin fia dan chu kong khat chau omin an hria amara sendi sa chu mai chana biak phot anga yani chanchan turan nei thave to boka court lama ama biak phalna an lama sate tea ti chuan Texas lama atan na zela an vapan tawang wanga ani chu zel tan kornen kolle chen ne na phuar rup chungin anron hruaya a mela chuan engma thil dang lam mu tur om shan lova mi pa ngai ve mai ni hian alang ti chuan nu chu te chuan anan kom chanta resendi sa hian Wendy le jesia tha dan chu a chiang le ni in ain soi khania chung chu thu dik ani le ni lo an fia don ani ti chuan resendi sa chu a kon fi khop mai kon fi chan te po ane ni ma na ngai thla zelang
Resendi sa chuan rel pakhata an pahnia an chuang dun lai chu a hmu ni in a in soya rel din lain Jessia chu mei zu turin a chuka chu ti lai tak chuan rel pindan zom na thirin a volum ti a soi chuak tarup mai hei zet hi chu a chiang ta nu chui tu te hian Jessia tha na man ruwa hi mi pui nol pui hriat turin an la puang zar lo shim shima Resendi sa hi police mi le sa ni te ni ngot lo chuan tual that tu nge ni ti a chiang ta viau ani railroad killer chuan soi chun zom zelin Jessia thanu chuan Wendy chu rela tanga chuk turin eng tin tin emo a thlem thlua arek hlum ta ni in ain soi bok Wendy chuan lekhabu pakhati a beka a thu te po chiang takin ala soi theya tin arwang chu sipai korrong jacket lian devin a khu ni in ain soi bok ama kum thum chuang kal ta thil thleng chu tiang khopa ala sha chiang mai chu mak an ti hial zokani tin chu mai chu du tok lovin Resendi sa chuan nusui tu te chu lekha map azia saka rel kong om dan te Jessia ruanga dana te baka Wendy ruanga nu chiana te po azia sak ta thlap ani ti chuan athil zia chu adigle diglo fin fia turin nusui tu te chu ui fing nen an thok chuak ta a soina mun chuan vathlenga akiang vela thingkung om te po a soyang ngein alo la ding khup maya abula farmhouse pakhata om boka chu thingkung hnuai chu Wendy ruanga da na nia soi chu ani ti chuan nu chu tu te chuan a hmun ma chuan an chinglet ngala rei pon zon main Wendy beka lekha bu oma soi kha an hmu chuak ta nol maya tin arwang khuna na man nia soi jacket po kha alo om ngeya anan hai le dewa a taksa chu hmu tur om to lo ma se aru le thil dang troiral hara deuh te chu an hai chuak ta zela tin Wendyn a reng thin a thi te Jessia nen anin hual na zungbun te baka asana te po an hmu chuak ta bok ani ti chuan an duang diakin thil thleng vek lo ma se kum thum chuang zet an lo chui to chu a hmor an bok theita mi thi chung te tan po ril ruwa dam deuh ma na ti chuan Angel Maturino Resendi sa chu Juni somni pasari kumsani parukhan Huntsville unit tanin Huntsville Texasa lethal injection mangati hlum anita ani inril ruwa min ngai damin lo tumani chuan tum buai du su kanun hi keima du thu ngein ram huai kathunun tira kathil ti te wang nilovin sual ka in ne tir wang zok hian nangni le pathian laka ngai dam kadil ani pathianin kachunga zangai na alan tir wang hian lom thu ka soya intorlo top tur thilin tuara kei chuan ka phutok ang nge shem na ka tuarani ti chu athu chanu nung berania ti chuan zandare le minit nga a chia athi ti puan anita ani railroad killer ti aming le manu wa sak tual tha mang Angel Maturino Resendi sa hian avain mi somni pathum ve laya that ni hriat ania heng ba ka hian meichhe engoma zat apong sual bok ani ole kati zong khatun tum Geronimo crime kan ti chwa thei te chu nia heke sungchanga hian soidu kan nei nual mai thei railroad killer chanchini kan hriat belduni chon comment section a khan lo seila tin crime case dang kan ngai thlak chak shim po comment section a hian a soi thei vekani ole du ron drop ve te ole comment section a